Han han thlir vel mai hianin kan ṭam dawn lo tih a hriat e. Hello guys tiang tur chi kha le oi hi aw. Hello guys ti kha. Chibai chibai. Hei kelsa, hei vawksa, hei arsa aw, hei salmon aw, kuzuan ka duh thu nge tinge sawm duh lo maw tel ve dawn maw kan mahni khan khan ka thil a. Ratuai leh lo vel bai a nih hi. Ani maw a kut a sil tawh sin thil ah khan chibai ang kut sil tawh hnuaiin chibai hi ka lo khawih balh balh a sak ang e. Tuma MSA hruaitu te nih hi pu sawm deuh hi chu tunah pawh an la ni reng a. Salmon salmon soup i tom yam salmon soup i Ni lo tui zawng hi ka a ngai tawh lo. Chuti maw? Aw. Hei in hmel tha reng tho ania. Hetah aw vawiin chu dawn a ni hei. Nia MSA Mizo Society Maryland hmingin Pu Vena kan kawm dawn a, kan phur hlawm khawp mai hei kan rual u ten min rawn tawi awm bawk a. An sa hi kan suak seng lo a chi hrang a tam tuk a. Chuti maw ei teuh ro. Hetah Pu Zual te Palawm te pawh rawn lang phei ni hi. He lamah hei la tawn mai ang chu aw kan dawh mek a he kan kal tha hle mai pu Jesse pawh kan chawhmeh hi kan highlight a nge. Hetah in nei tunu aw sawi lawk teh se in nei tunu hi in tek nu veng ah chuan in tek nu kan ti helamah u zam lo hawi rawh u zam lo hawi lawk teh Kan rual u ten min rawn tawiawm tha bawk a. Ehe lamah aw pastor pa te kal tha hle mai hetah padika te aw live lo dah that tur e ti maw a tih tur a nei a inau nia nupui nei ka ka ngai ni hei. Sawi tha khawp mai vawiin a rawn san hman a. E nia ka ngai that chak an lo sawi a. Ka rawn post ang. Mahni aw Presbyterian male voice kha ka ngaithla nawn leh a, Jesse a line hi a hran pahin ka dah maw? A zaithiam khawp mai. Kha kha chu single single album pawh han release ve la a fuh hrim hrim. Tiraw Jesse hi. A hla pawh a lo thiam chiang lo lawm le. Aw helam hi dessert a ni hi. Chawi khama aw digestion atana ei tur tui ngawt ang. Kan chawhmeh te hi e a tui lutuk. E e nia tawh a theih a theih mai a theih ang Cameraman hi ka lo lang ve nge ka lang khat dawn em. Pathuamtea Pu Thuamtea tlangval lai an sawi a nih chu. Chair lai aw inkhawm laia chairman in speaker tho meuh a a rawn chibai kha chu a theu neu lo reng. Dam bawh che leh che lo pawh kan hre tawh lo ni. A phur leh lutuk. Kha kha kan lo chiang aw. Thuama kha America thlen hnu khan infiam ta se la tuna Joseph a lang hian min hmu thei ni aw. Amah pawhin kha kha chak ber alawm. A chak sia maw kut thlak na dawn ropui sia. A diarin a phal ta tlat lo. Pu Lianthuama te hi Mizorama Usu tih tak zeta a rawn lar na chhan kha a ni. Ni tiraw, khang atang khanin kan hre lar. Kung Fu te, Karate tih te chu a lar sa a, Usu kha a la lar ngai lo. Mahse a mi hi Usu kha tun thleng pawh a la rawn lar reng a maw Mizoramah chuan Usu chu. Indiana. A khum khan lutuk turah ngai lo ila. Zalian deuhin hun kan hmang anga hei media te kan nei a, engmah inthlahrun awm lo ang, engemaw record sign an edit leh vek dawn a chutiang a ruahman a siam a nia, inthlahrun awm lo ang tih kha kan sawi hmasa duh bawk a. Tin, hei inneitute, umam te chhungkuain an in nuam tak mai hetiang meeting an hunah an hman thil avangin an chungah lawm thu kan sawi hmasa bawk a ni. Chuan a hmasain tawngtaina nena hun tan thain ka hria a. Hallelujah A va lo bo tak em Lalpa Isu hming fakin mawlh mawlh rawh se. Ani Lalpa kan hmangaih em em pu huaina kei pawn ka hmangaih em em thin a nia. Hetah dam taka inhmuh ka lawm em em zanah hian ani pu Vena kawm theihna kan nei va kan lawm a hnenawm thup rawh se. Kan hun a bul atanga tawp thleng a i thlarau thian. Pu Chairman leh Mizo Society of America Maryland Branch hruaitute Zavai Chivai ka buk cheu a ni. Hei vawiin nia kan mualin dinner min han buatsaih sak mai duh tawk lovin inkawmna hun tha tak mai te min han buatsaih sak hi ka phu lova, Pathian malsawmna ropui tak niin ka hria a. Ka lawm tak meuh meuh a ni tih kan sawi leh duh bawk a ni. Tin, Sunday ah hi chuan a remchang tam thei ang ber a Pathian thu aupui hi ka duh bawk a, i ti mai ang Pathian in ram a tih chuan. Tichuanin mi hei ti zawng mai in rawn kal khawm bawk a inchungah MSA hruaitute hmingin lawmthu kan sawi duh bawk a, tichuanin Zenah Pu Venan a hun tha tak mai keini Maryland MSA Maryland Branch te a hun tha tak mai min pe a chungah hian lawmthu kan sawi tak zet a ni tih min lo hriat sak se tichuan kan lo tih thin angin kual tha tia hun kan neih kawmna hun kan neih hianin lak gip tlem te kan hlan ve thin a zainah pawh hian he kan lak gip hi khawi a min lo dawn sak turin kan sawm nghal ni e ka lawm e. Hun zawng zawng te hmasa lawmthu kan sawi sa ni se. Ni e, hei lawmthu sawi tur hian sawi awm tur tak tak kan senior te kan ruah lut te an awm nain mahsela hei nangman sei rawh min ti a, min duhsak thiam a nau zawk te chuvang chuan hei tling lo takin ka rawn ding a ni tih kha hmasa in kan sawi duh a ni. Tichuan hei zainah kan sawmna tlawm tak ngai pawimawh a, hun hlu tak seng a hetiang a. Mi rawn tihhlawhtling sak avangin Mizo Society of America Maryland Branch hmingin Pu Ke Van Dal Vena i chawk lawmthu kan sawi a ni. Tichuan zainah hei min tawiawm tura kan sawm zawng zawng te Pastor te, Tualchhung upa te in za chungah Maryland Branch hmingin lawmthu kan sawi bawk. Tichuan hei Pu kan khual tha kan khual lian tiang chu zaninah a hnena kan sawi ve tur chu Maryland Branch hi ngang emaw inpui a nih bik ang tiang te pawh hian i rawn question mai thei zaninah hian u chiang ka ring a, hei thil kan tih khawm reng rengin keini Branch hi Pastor te tualchhung upa te min hlawm nei kan hmu tha em em a, zaninah pawh ni se kan zingah kum sum kua chuang kum sawm kum za te pu siam an i rawn telpui a, kan Pastor senior zawng zawng te hetah kan ex President te kan hruai tum a za te tiang kan intelpui avang hian vawiin hian tling lo tak chungin huai kan sawi duh lang duh a ni a. Tichuan zaina kan chahlui pawh kha sawi a nuam a, kan sawi lang leh ila hei keimahni intek chauh siam a ni lo va, keimahni hei AC committee member te keimahni thei ang zawk tawk tawkin a then hmarcha rawn te, a then an tui te, a then juice te, a then dessert te kan rawn keng khawm a, khatiang a inlungrual taka zanriah kan siam khawm a ni tih kha ka han sawi lang duh bawk a ni. Tichuan zainah kan sawmna tlawm tak ngai pawimawh a kan khual lian ke van vela te, tichuan pastor zawng zawng te, tual chhung upa te in sa chungah Mizo Society of America Maryland Branch hmingin thinlung takin lawmthu kan sawi a ni e, kan lawm e. Hallelujah Lalpa kan Pathian zaninah Pu Ke Vanlalvena India ram Rajya Sabha a Mizoram aiawha MP ding Mizote tan a englam a nghing ngai lo tangkai em em mai a kawmna hun kan han chang thei hi kan va hlimin kan va han lawm tak em i hnenah lawmthu kan hrilh a che Lalpa kan Pathian zana kan sawi tak zawng zawng te ama rawn sawi te pawh Lalpa va han ropui em hetiang ang mi hnen atanga keini pawh helai.